hau satak pakhat Nelson chu thingpui dawra chuan chawlim chu ti lai chuan pawn atang chuanin wheelchair hmang mi pakhat hi a rawn lut ve mek a thingpui dawra thawk noria chuanin wheelchair a rawn lut an hmuh chuanin a ding chawta chu pa chu a thlir anga chu pa pawh chuan noria chu rawn pan zel pa chuanin karila tram nutuk eitur min pethem ti in noria bula chuanin a rawn ding chawta noria chuan chu tianga a hmel thriat mi loin eitur a rawn dil chu makati hle a chu ti lai chuan a pia tang chuanin Nelson pawh chuanin an ni pahnih chu a lo en ranga noria chuan chu pa hnena chuan animo mahse hei chu mi cha sa nia tin man nei ni box si a en ting nei ka pek theiang che o kapi ka hnung lampanga sawn a om reng box si a ani min hlau so ka hlau box si mahse chu tiang khoparel tram chu enga motal chu ka pek che ngai ni engpo ni sila hi chu mi cha sa ti mai la an ni chu adang ka pele meyang hei hi han ei phut la iril tram la ti ziam lo chuan adang po pek dan che ka ngai to don nia mi cha sa po han ni ma sila hei hi nang iril tram zo box si a ei phut ngai ni chu kha han ei chin te le ti pa in athil choi lai chu wheelchair thu pa ma chuan an da na ya chu pa chuan alo ban lok lo wangin lata che an tinan le a chu pa po chuan ngoi rengin han la im a ei ngal tuam tuama a mela chuan alung oi mel hle mai Nelson po chuan an pahnia in belai vel chu alo thlir renga dor nei tunu po an pia tang chuanin noria le wheelchair thu in belai chu aron muwa noria in changa pe ti hriat vele chuan noria telam chu aron pan thoya noria chuan wheelchair thu chu lo be por borin tuya ti le ti lo te chu alo zot vel luama chu ti lai chuan dor nei tinu chu abula chuan on thlengin noria chu aron hau ngal bor bor mai engwangin nge hetiang te hi ilo pek le ringot thina a ma pon ka hril to che ni lom ni he pa phe chuanin poisa engma nei ngai lowa aron zong chunga hei aron kal le chat hi ti in an hawa noria po chuan api chu lo changin kapi he pa hi khongai thak emalom en kol tu mu mala nei lowa tiang hianin ama arong kal chho ve thei tok tok ania kan hne na khongai na ron dila eitur mi ron dila ti chuan kalo pe ve mai ni kapi hrim hrimin heng a eina man chu dule ka hlawai kat mai don ni ti in api hne na chuanin an soi zung zunga donai tnu chon engpo ni sela hetiang mi hi khoi ka du lo ni hilai hi chu michang kang tak tak ron chol se ka tia I hlo ka ten ni mo ni lo mo he dora hen thok to lo la ka du zo ka ni ti in nori hne na chon a soi ta fak mai Nelson chuan an pia tang chuan an tong chu alo hriweka chu thil donai tnu in a soi wang chuan maklo ti ve hle mai noria po chuan api hne na chuan e khai kapi ka ti pal liao liawani tu hnuwa chuan ka ti to ngai lawang I hriat thiam na sang ber ka nge ne ti im api hne na chuan ngai dam an dila ma se donai tunu chuanin nori thil choi lai chu han lak thak sok sok ngal pa hian ka soi to chu ka soi to ni mai nang lo po hi he thingpui dor kan dorai hian thok tu turan tam mai an tia wheelchair thu in ai lai po chu alak sak zung zung mai nori chon makti tak hian alo thlirenga Nelson po chuan dokana atar midda chu han vuah zung zungin chu dor chu a chhuah san ta dai mai donei tunu chuan nori bana chuan han kain tuna chuan heta tang hin bani ni e ti in dor po na chuan a the chuak lopa chutia the chuan hu chuan ka soi to chu ka soi to ani mai he dora hian voi khat ma rong kal to sung che thok tu lak lak lo takini he tiang chuanin engma hlep kan nei nang an tia apia dewa tang chuan Nelson chuan an panhi chetelai chu alo thlirenga donei tunu chuanin nori chu in chung lampanga chuan lu sanim nori po muang changin atluk na tang chuan an thawa api in thok tura adu to lo wang chuanin in lampan chuanin akal ta ngala Nelson chuan adin na tang chuanin noria chu athlirenga chuta han hoi jak zakin noria chu azui ta ngala nore po lungnu tak chuanin an in lampan chuanin akal zela api in chu tianga an ban thu chu makpo ti hle mai Nelson chuan nore chu an pan hnai dewa nore chuan an hnung lama chuanin zui tu nei ni om taka a hriata wang chuan an ding chota zoi muanga han le hoin a hnung laman hoi chuan tu ma reng chu a muta haulo thoma hrengei sia chu tianga tu ma mulo chu makpo ti hle a
nuwa chuanin hankal le im Nelson po chuanin aron zui zela zui tu nei anga a in thiata wang chuanin noria chu a pen man mo hle mai Nelson po chu nurei kal chak chuan akal chakani ve maya ama chu a po du lok lowa nuwa chuan kongpeng thuam han thlengin Nelson chu an ding wangwanga atar mi chu han la thla im noria kal chu ngun deuh hian a thli renga nuwa chuan kongpeng le lampanga chuanin a peng ta daya noria chuan zui tu ala nei tlata hrita wangin a ngai thalo hle mai chuta han ding le detin muang chang chuan nunglam chu an en le a ma se nunglam a thlir chuan thawm a hriat ang chuanin tuma a hmule si lo maka titel telani thawm om bok si tuma atak mu tur om si lo in aron zui chu maka ti hle maya ding chung meu chuan a hnunglam chu a en wangwanga ma se tuma reng mu tur an om si lo abul vel te chu an the kol vela tuma mu tak mai lo wang chuan kal le mai chu aril rukta a hnung lampang chu han en le in an in her le che chu Nelson ama hnung chon zonga lo ding reng chu awa muta a tunge ning le ti pa im Nelson chu awa pan phei wata Nelson bulawa thlen chuan kapu nga tinge hilai hmuna min zui reng ni so ta tang khan nang he min zui to ning ka hria thom ka hra renga ma se nangma ka mu thei si lo che enge chan ti in Nelson hne na chuan azui chan chu an zot nga zung zunga Nelson po chuanin ngun deuh hianin noria chu an en wangwanga a chan lok lo wangin noria chuan kapu ka soi chui hrelo mi ti in an zot le a chuta Nelson chu ron ni varvaren e khai boi ni e ron zui chan che hi ka nei ni so lai I thona Dawr apatang khanin ka ron zui reng che a kha Dawr chung khan keipo hi ko omani ipi ne na inin biak dan zong zong po kha ke hian ka hraveka chumi wang chuan hilai hmun thleng hian ka ron zui che ni an tia nore po chuan chu tianga ama ron zui ringot chu makati hle mai ni e kha kan che dan zong zong kan om dan zong zong e hraveka enge ni miron zui chan dik tak chu ka hra du ni ti im Nelson hne na chuan an zot thale a Nelson chuanin e khai boi ni e kan ina min pui turin ron som mai che ka duwa chu wang chuanin ka ron zui che ni sulaya I thona tho turin I to boxi lawa in hlo tur ka du boxi nen ka ron zui top mai che ni hi ti im nore hne na chuan an soi zung zunga nore chuanin kapu engpo ni sela tuna chuanin thutlu na engma kala siam theilo ni imi somna wang chuanin kalom hle mai engpo ni sela nakina kan in bethalenga chuba ka hi tuna chuanin ka man mo deuh tlat mai damdo ina ka fapa oma ani po boy pui hlei theilawin kha thing pui dora khan ka thoka kan pi berla kha cholka dilin cholaphar thin boxi lo ka fapa chu en kol phot ka ngai ni im hria thiam na ka nge ne nakina kan in bile don ni o ti im Nelson hne na chuan an thrila Nelson chuanin ifapa damdo ina ommo ani takchu ni e kan la in mle don nia ka ron zong zelang che kan ina na thok turing ka du tak zet che ni ti in nore hne na chuan an sia nore po chu angai thalo jok le mai Nelson chu akal san ta ngala Nelson chuan nore kal liam chu a thlir zui renga nore kal ta po kha damdo in chu a thleng trepa chu ti lai chuan damdo in ge ta chuanin a fapa ngei chu a ron zon chuak meka noria in an mi zon an mu chu a fapa ngei ni chuan a hria an lampan chuan a kal phei sok soka an bulat hen chuan nasu an codinga nas po chu lo le hoin nas ne na chuanin kapi kha kha ka fapa nia enga tinge khatien da chu mai ni ti in an zota nas chuanin o ani hi en kol tu nei mu mal lawa tin dam do in omna man po nei lawa chu wang chuanin hei mun danga kan son chuak don ani hi an ni ang en kol tu mu mal nei lo hi chu kan son chuak mai thin ani alo tia nore chuan kapi hei hi ka fapa nia mun danga ka in hlo thina wangin karon ngai ven man wak thin lawani hei tuna chuan ka ngai ven man to dona khongai takin son chu lo ram ro ti in an nge na na siuti po chuanin ani takchu ma se dam do in director te thupe kan itlata kan kal lo theilo ni an tia kalan tumlai chuanin Nelson chu an bula chuan rong kalin na siuti hne na chuan e khaya tu 90 ti kha kalo hreveka director chu ke hian kalo biange khano pangkha damdo in chunga nge hian in en kol le turani ang
ke hi Nelson ka ni thu hi indirector po indu chuan in lo hril don nia ka thil soyang chuan in ti tura ni ang ti in nas ne na chuan an suya chung thu noria in an hria chu mak ati hle a chu ti lai chuan in Nelson chuan nurse chu alo be ve reng bok nurse po chuan in Nelson a thu sei chu ngun dewen ngai thla a hnuwa chuan nurse chuan in ole kapu ni e isoi ang chuan in he no pang hi damdo ina chuan kan han hroi let le nge ti im no pang zon tu te po chuan in no pang chu damdo in lama chuan an zon let le ta a chu thil a ti wang chuan in noria chu alom hle mai a fapa an zon lu hnu chuan in gate bula chuan lading in Nelson hena chuan kapu enge thil ti hi omzia sota in ina thok tura min som lai khan ka hnar to chia ma se hei tu na helai hmuna nang chuan miron zui le in ka fapa damdoina omle theina nangin min puiania ichunga kolom nu tukania antia Nelson chuanin nang hi nungil nei takini ti ka hria chu wang chuanin nang hi karon zui zel cheni ke hi min puila kan ina chuanin ron omla thok tura ka tiang ang cheron tila ka ti hle mai ti im an som le a noria chuanin e khai ka pu I du ang ka ti puitin theilo ka hlau hle mai a chan chu hei ka fapa hi ke en kol ve to ngai don boxi antia Nelson chuanin ni e ka hrialom I fapa chu damdo ina oma I en kol I to reng chu ngai don ma se nang pon min pui thei tho ani antia noria chuanin makati mel hle mai eng tin a ka fapa en kol ngai bok I ina tho ngai bok en tinge ka theyang antia Nelson chuanin I thei ti ka chiang ani kan ina chuan tho ha thak don lo he damdo ina hian I fapa chu om ngeya ani po I en kol thei thawang I man changin kan inei rong kolanga tin chu mai baka I fapa hi damdo ina om reng don hleinem adam le mai don alom ti im noria chu ala nial fana noria chu an hoi zok zuka thuthluk na siam har ti hle mai chung an in ngai to level po chuanin Nelson chuan a ol sam thei ang ber chuanin a lo sui zung zungin a ina kal tur chuan a lo som ve reng boxia noria po chuan a fapa damdo ina a omle theina na puitu ni boxi ani bula chuanin tholo chu a hre hle mai a fapa chu en kol ve du to boxi a hnuwa chuanin ani chuanin in ina chung kal photila ni e pui theidan chu ka nei chuanin ke chuan pui cheu ka hre hlei nem ti in thuthluk na an siama Nelson po chuan itilom ome ani chuan kan ina tuna hian miron zui ngal theania antia chumi hnu chuanin Nelson te in lampan tur chuan an pahni chuan an kal ta ngala an pahni chuan in zui zelin an hnuwa chuan Nelson te in chu an thleng ta a Nelson te in han lu vele chuan an in chu mi ho se in ti te ka a ro puin a moi hle mai an in cheina sang sang te chu han en reng reng hian amana tlom don lo ti a hriat veka noria chu in thlahung takin in chunga chuan a dinga Nelson chu abula rungkal na in thu thleng bula thuam hno chu han la in engponi se hei noria he thuam hno hi han la la han in thlak phote khami ikor kha chu sulai thin pui dona I tho na thuam hno ni a khami ha reng kha chuan in a thalawange tin he thuam hno hi helai ina kan ina thokte thuam hno ni chuang lawani o ma se ha review chuan haturin ka tur lui lo chia in ha tho tur tlang pui chu kan ina hianin ka fapa oma chumi en kol chumi ti hlim chu ni mai ka fapa hi kho har thei em ema chu wang chuanin ani kho har na hnem tur hian ka du che ni ber ni khata dar kar khat helai hmuna iron om hin mai ka fapa hi dar kar khatlek I kom hlim thei hi ka tan chuan a hlu don em ani ti im nore hne na chuan an hrila noria po chuanin Nelson a thuam pek chu lo ban ve main Nelson chuan noria hne na chuan in thlak na pin dan lam chu an ko muwa noria chu in chunga chuan a in thlahung ti hriat hle mai a pu le a in le a velte chu an min le zok zoka chumi hnu chuan in thlak tur chuanin Nelson chu a kalsan ta ngala noria in thlak tura kalta po chu in thlak fel tu in chu tiang tho no dang deuh an in thuam chu engemoni tu thian an in hria a thuam hno te chu han siam rem tha im chulai hmuna na thok tura han thole ringot po chu aril ru tak chuanin a hre hle mai ma se ama pui tu a fapa damdo ina a omtir thei tu ani boxi a hre tak chungin chulai hmuna chuan a tho chu angai don ani dar thlalanga chuan an in en wangwanga ama hriat tok lakhian an phuna kawan hre tak em ti in a phun chu ka ma se
ka na hi ka tho ngei ngai bok si he thil hi ka ti ngei ngai ni ani in min rin anga na ka tho lo chuan ka ta na thalo le nga ka in ti nu chang ram angai ni ti in ama le ama chu a in fui mola a hnuah chuan asam te chu han siam rem le in chulai room atanga chu a Nelson a fapa an transformative han ti hlim vel chu atumta ani a hnuah chuan room chu a chu san ta nga la a pawna chuan Nelson a fapa Wilson chu wheelchair hmang hian a local meka a hnung lampanga chuanin nuria chu localin nuria thuama hriat chuan a ron le hoi vata nuria po chu a hma taka chuan dingin Wilson chuan nuria niang mo kapa hianin mi en kol turin a ron la le che ni mo ani khan thil theng kha chu min hril to a mi tam tak ki ma hian an be dong to a keipo an mania ka be dong to sin ti in nuria chu a ron be nga zunga nuria po chuanin nuria ni thu te a lo changin ni e ipa nen kan in hmuwa nangma kom hlim le en kol tur chen helai hmuna hian ni tin karong kal don ani ti in Wilson ne na chuan an suya Wilson po chuan ani tak chun ni e ka sei to ang khan helai hmuna mi tam tak karong kal thin en kol tu po ka nei ve nol to sin an tia chu ti lai chuan a pe tang chuan apa Nelson chuanin an pahnia ti lai chu a lo thlir renga Wilson chu trong chun som zelin kapa hi keima po hian a be dong ve to ni ke po hian ke kal le hi ka chak em a ma se ka tha le ka excel lak dan hian atlin thlot box si lo an huwa chuan ke le min en kol tu le kapa te hi be don no ruama bok hianin kan kal le thian ni achang chung ke po hi in ti hlum mai te po hi ka du thina ma se chu ka ngai to chen chuan ka ngam le thin si lo kapa hian min hmangai em a tuna po min hmangai luat wangin nang hi min en kol turin aron sawm le che ni mai kapa hi chu pathata ka ni sin ma se kapa be seina ang hian nang hianin min puitin pui lawang ti hi ka hlau tak zetani beidon na mai kan lut le ang ti hi ka hlau hlel lawe ti in alo hrila noria po chuanin e khayani tak chu ni e i chanchin kim chang hi ipa hne tangpon engma kala hrelawa i hne tang hian tuna hian ka hrenem zo kani beidon na hi keima po hian omna sa ve thina mun thanga in local kwal thin kania achang le thingpui dora te achang le mi ina te chu tianga thok thin kani nangni ang hi ni e tuma kala en kol ngai lawa engma thiam na po ka nei lawang tin han ti hlim tur chain ti hlim dan che po ka thiam khel lawang ma se mo ka tum ber chu ipa be seina anga thatta ka tho photi ka tum berani antia chuta Wilson na bula chuanin an thing thria mun devin longai khete ka thu sei hi ke hi ilom zong le inel zong te ikom ngei zong te kani khelo mai thein ma se ke chu re theina tanga tun thenga seiliana puitling kani a ka soi om zia chu har san chi sang lo pal tlang ve to kani idin mun anga ding po hi mitam tak an om ti chu nang poni hraveka tin nang hi ipa soi mang chuan he tiang anga wheelchair a atira tanga omini lawa ipa soi manga chuanin nangma in izira in en kolna in azir chuanin ti hian ni omreng don lo ti hi ipa ina soini chu tiang ti thei tur chuan enge poimo ber kan ti chuanin doctor in rona doctor ten dam do in pek che thata kai e ni a chu ba ka nangma hian ti tur nei bok enge chu chui ti tur chu nang chuan i hrevek thu oi i ti tur ani a tin exer lak thati ti tur ani a tin nang hian i tum ngei tur ni enge tum tur chu i hrem ti in an nui varvara chuta Wilson chu ron tong chuakin chu tiang zong chu a hma min en kol tu te pon min thil thina lom ma se hei tun thlengin kein kala kal theilo hi nang po hian min beidon sanang ti chu ka hlau tak zetani an tia chu ti lai chuan noria po chu a ding zoka Wilson chu tong chun zom zelin kha tuna po iril ru dang tak khamo ti in nore hne na chuan an soya chuta noria chuan ozang takhian e khaya ilaka hian ke chu ka beidong don lo reng nang hi i beidong turani lo iti tumchu i thil tumchu iti ngat turani chu tianga ti thei tur chuan ke hian tran kalak pui chenga nang le ke kan tran dun chuan enge ti theilo kan neyang doctor te ni la kal thengan ti mewa chu iti thengai ni chumi ni thei tur chuan nang ma ipoi mo ber ka ti kha in rin tok na apoi mo berani chu hrarengang che mitam takin anti hnunia nang hian chu i thei ve don chiang ani
chu tiang ti thei tu chuan nang hi in pem ti im nui sang in Wilson chu an bia a Wilson chuanin ka du ai ni tong tam ma ni ei soyang khan ka nel zong chu in hau lo tin a ma in voi khan ma kalam ngai lo bok chia ka nel ngal thei lo che ni thu ta tak tak chu isoya ma se kha kha kan pui tin thei nge ngem ti chu kan malam pang huin a hrilangai ni chu ti im ain her san maka a kal san ta dai mai noria chu a hrila hai le a Wilson kalta chu a thlia ji renga ama chortu Nelsonan ama chungarin na nga chu ati puitin lo a hlau le mai ampia tang chon Nelson chuanin a fapa le noria in belai po chu a lo thlir renga a hnuwa chuanin noria lam chu a ron pan ta nga la noria po chuan Nelsonan alama ron pan lai chuanin ngoi reng hian a lo en renga Nelson chuanin noria chu ron din hnain noria chu ngoi reng hian a ron en renga chu ta noria chu ron tong chuak ma sa in u Nelson i beise angle i du dan ang dek dek hian thil hi a thleng lo mai theya i beise angin thila then lo pon i mi hriat thiam na ka nge na ni ri im an in dai khala Nelson chu an hoi deuh wanga chu ta ron tong chuakin e khaya ka fapa i fuina kha engkim a pia tang khan ka lo hra renga ni fuina thata ka ni a ka fapa hi ka duat em a ni e ama hi ke pon kal le the se ka ti em ani chumi ani awang tak chuan ania nang hi ama en kol turin ka thlan che ka fapa soyang khanin midang tam takin ama chun en kol to lom tin ama po hian achang chuanin atum ve viawin ka hria ma se kan beidong tak zetani an tia noria chu ron tong chuak le in ani tak chu ni emi tam takin beidon la hi mel malian berani an lo ti thina chu ke ma po hian a thleng fo thina ni ma se beise na kan nei chung chuan chu beise na chu ti hlo ting tura kan be tau tau chu angai si thina ni hi ti im Nelson ne na chuan an suya Nelson po chuan alo pom mel hle mai an hnuwa chuan ti sang te an han soi du na Nelson chuan a fapa en kol tura a thang chu makati thu Nelson ne na chuanin an hril le a Nelson chuan e khai makti ma ta che he thil ka fapa en kol tura ka thlan na chan che chu kha thing pui dora khan in pie khan ka thu renga nang pon min mu ang khalai chu khan wheelchair a rong kalpa kha aron lutani kha in ne na e tura ron nge na nang chuan mangai takin e turi lo pe a kha ka thin lunga hian atana sa sin chu ti lain apia tangin ipi lo kalin aron hau chia kha vele khan pona kalo tan chok ngala ke chu apia nang mani in hau tha thei tur khan kalo bir rengani sumini wang chon ka fapa en kol tur hian nang chu ka du em chia ka it em che ni ho konga ikal lai po kha itnunga atira tangin ka ron zui renga iron hoilet zok zuka ke chu kalo bir le zelani kha an hnuwa chon kha i hmule hriat angin i hmuwa karon in lan ta ni kha nang ni ang mingil nei kha tiang anga rual ban lo te po khongaya mangai ta ka en kol tu kha ka fapa hian ama mo em ani nang chuanin kha tiang ang po kha lo nei mi lewin e turi lo pe a runa chuan hilai hmuna lo nei ka chor don che a ka fapa i mangai dan tu chu ka ngai tu thiam pha ka ni ati im nore ne na chuan an soi zunga hunte aliam zela noria po chu Nelson tina chun thok chum zelin Wilson chu a en kol zela Wilson ruma chon tum kha chu lutin adam doile e tur chu akeng luta Wilson chu wheelchair a chon lo thu in a thalak a frame sa chu alo en mola noria chon ngoi rengin Wilson chu a thlir phota chu mi hnu chuan room kong kha chu kharim Wilson e tu le adam noi vel chu peturin Wilson chu apan ta ngala Wilson po chun a en ngai reng chu alo le en renga Wilson mazong taka chuanim noria chu an thua ei tur chu asir do kana chuan anda te a Wilson chuan noria chu a local ti po hrelo ni om tak hian a en ngai chu ala en ngata noria po chu khuma chuan han thu felin Wilson han bik boi chu a hre hle mai Wilson chuan a mit sir pon noria chu alaron mel silo noria chu an in lapa changa chu ta Wilson chu han bi in e khaya kha evan en uluk em ve karon kalpoi shemi alonia nge min mulo der zok hilai hmuna hian min lom lo viau ti chu ka hria
mà sẽ kể chuanin các mục tiêu ai chỉ khan tu na chuan canel che in misualini lauti hi engkim ka hravek toni ipa hne na poi chan chin ka soina sa tonia ani pon min hrila i chan chin rang rang te min hril tonia tu na hianin hei idam doi e hun to a karon luta he dam doi hi i ei nge ngai ni chu ti lo chu i tum angin chak tha thei don lo tat ipa bula po ka suya beidon na hi kan hmel malian berani ti thu ipa hne na ka suya chu ipa pon a pom thlapani chu nang pon ipom ve ngai nia he dam doi le ei tur zong zong hi i enga ilakal le thei em ang ti im wilson hne na chuan an suya wilson chu ron ton chuakin ke ka kal le thei nge hi i ring tlat mo irin na chu ke po hian puitlin theila ka ti khop mai kapan ka chan chin a hril to chia i hravek ke chu atira heti anga wheelchair a kal kan nilo katlang wal katlei ro chu lai chuanin in khel ka tui ve thina tuna ka thalak en mek po hi kan football khel laia ka thalak ani antia nore chu lo tong chuakin ani takmo ni e ichak ang zong chu iti tur chuanin itum ve ngai ni chumi ti thei tu chun ka soito angin kan pahni hianin kan tan du na ngai tak zet zetani ama point midangin an beidon chan to chia nang poi beidonga ipa poi beidong ma se tu na chon beidon na chu kan hne turani antia wilson chuan a chan chin threng khate chu nore hne na chuan an thrila football hi ka ngai na thina top scorer here ta po ka lo ni thina nia antia chu thu nore nan hria chu ani mo engting han soi zelte antia wilson chuanin oni e kan college ka lai te chuan ke hi kan college a chuan athiam pol kan ve thina sin antia nore chuanin ani chuanin nula lampanga po nang chu ilak viau don ani chu in khel thiam te chu in ngai san om boxi khang hun kalta ingaya khatie I oma iril ru alungai ni chuanin kadem theilo che ma se hun kalta chu kan thei hil ngai ni chu wang chuanin kan hmalam pang hun kan ngai tu ngaya chu mi thei tu chuan ipoi mo ka ti kha khang hun lai aya ke kal chak le football thiam zo ki tuem han ti pa chuanin akut chu an khoi saka akut chuan om chu an khoi tira I om khan khoi wang te ani le thui ti amangai ni ti in wilson chu an thrila wilson po chuanin noria chu alo mel ve ranga wilson chu han tong zelin tikhan ilung phu lo oma ilung phu om chung chu idama mai son theini chu hrarangang che an tidap daba chung thu nore na soi zong zong chu wilson po chuan ngun dewin lo ngai tha nore chu chik takin an ena nore chuan a en kol dan chu mangai na dik tak ne na en kolani hian a hre so veta ama zong zonga a be seina thin noilama ara be vek to chu nore wang chuanin a be seina chu a lo nung chole tanta ani nore chon thu thatin ren chu a hril mola a hnuwa phei chuan nore chuan a ei tur te chu an pe a in tur te chu han thlit sakim wilson chuan thadewin in tur chu ama a in du ngai lo chu a in zo veka no khata in zon hu chuan nore chuan han thlit sak le in voina step khatin ma kan sona a hnuwa chuan in step khatin ma kan son le don ni chu wang chun hei hi I in le ngai apoi mo bera chuan I taksa a that chak phothi apoi mo berani antia wilson po chuan noria thu oi tak chuanin a thei tui thlit chu an ina chuta noria chu han enin aron tong chuka nang hi ka hmu tir khanin I hne ka soi to ang khan ka ngai na mi lo che ma se tuna chuan nu fel takini ti ka hriani antia noria chuan wilson ku chu aron huana ni e mi hring hi ngai na chong te hi kan nei thewa ke chuanin mi tu poi in ang khat vekin ka en theya makati deu chu khati kha min ngai na lo ti hrema ila ke chuanin enga ma ka ngai lo tlat nia ti pa in an ni var fara wilson po chuanin thei ti chu an lem le khal khala chutia thei tu in lai chuan noria chuanin lim takin wilson da thil in lai chu alo en ranga wilson an a in zo chuanin ano te chu handa that sakim wilson po chuanin chutia mangai taka noria in an en kol chu nuama ti hle mai a thalak te chu an en le thina chuti lai chuan nore chuan hnim takin wilson adam doi te chu an honga wilson iza tu te chu han enin wilson chuan a thalak te chu an en pain he thalak hi ka soi to angin football kan khel laia kalom man tonania ngai hlu em ani nangin be seina tharamin pe boka football hi ka khel le the hi ka be sei tlatani heng hun la hin tlem chuanin kala rol thar ve dewani hi ti in thalak te chu an khoi kol vela
nuri po chuan Wilson chu alo phur pui hle mai khuma thu chung chuan an nui hor hora chu ta ron tong chuakim ni tuna chuan mipa ngai midik tak miril rudikini ta engpon ise tuna hian football khelchin ka chak tat tuna po hini khel theini o ti pa in a thut na tang chuan an thawa bangbula football chu vala in tuna chuan kan in khel don ani ti pa in a football kan lai chu Wilson amal chunga chuan an da a chu thil la ti wang chuan Wilson chuan makti takin noria chu alo thlir ranga noria chu atong du barbar hle mai ka sei to kha tuna hian lo en reng mar o ama ain ipet gol thei mai thei ni tuna hian exer kan la don ti na ni chu nakina hei ai try ni la in khelanga tuna chuan in chunga kan in khel photangai ni ti im lekha khong bom chu an la a gol tur chuan an siama chutia a siam mol mol pa chuan voina chuan kan in khel rei man lawang tin voi khata ti tok po hi thalowa tuna chuan exer lakna rei lo te chuan yang an ti a reason po chuan in nore che lai vel chu a lo thlir renga nore in an en kol vel dan chu a ma mi te anga ti lo hle mai a thin lung chu alua khat tak zet zet ani noria chuan in khelnana man rongai ti te chu an la khom zung zunga golbula te chuanin puan te hanzarin anet turania te an tikwal vela chumi nu chuanin hrui chu hanla in Wilson ma chuanin an oma Wilson chu ron tong chukim kha hrui khoi nge tan nge kha ti khan min thung be don mo thun be lo po ka che thelo te renin thun be chuan en tinge ka pe theyang an tia noria chuan longoi me ro ka tiang hian thadewin lo omla an tia Wilson po chuan noria che dan chu alo en ve topa an hnuwa chuan noria chuan a ke a chuan han thlung felim tikhan ke hi min en photte tikhan bol chu en tinge pe don ti chu ila hremayang in khel chak to em an tia Wilson po chuan chak to e alo ti ve maya asam te chu han toi tha in tuna chuan in kan in khel tran don to anga gol khat chi tuna chuan khunga ngai hriang nakina chuan ai tamila khunganga tuna chuan gol khat chi ni chu o in pe tem an tia Wilson po chuan in khel chu ain pe to thu alo hril ve maya noria chuan in ani chuan tuna chuan kan khel don tak takanga mi ti thin lo dan ang dewin tuna chuan kan in khel photang penalty tanga bul kan tran photangai ni an tia Wilson ma chuanin han thu in ikeya ka thun hianin boli pe dona hi bol pe natan atang kai hri lu tukani voina hemi mang hian boli pe thei ni chuanin nakina tuna tanga thakhat tin hnuwa chuanin hemi mang lo hian I pe thei to ngei ka be sei chumi tu chuan iril ru poimo ka ti khei hrem an tia chumi zo hnu chuanin Wilson amal chunga bol chu han la in Wilson a ke a chuanin bol chu ada taran mai chutia bola da hnu chuan noria chuanin a hrui thlun chu an pota Wilson po chu a hlim ve hle mai noria chuanin huisila ombok si lawa 1 2 3 kan cheu hnu I pe tang an tia chutia ti hnu chuan noria chuanin 1 2 3 chu an chera chumi a chia zo ve le chuan a ke a phona chu an pota bol chu kal nal nalin bom chunga chuan a valu ta chat mai noria chu lom takin Wilson bula chuan an kalphia a goal ti in Wilson a wheelchair chu an tuai kwal vela chu tiang thil chu Wilson an voi khatma ala ton lawani wangim nori han ti dan vel chu nuam po ti in a hlim ve hle mai chu tia a tuai ko zol hnu chuanin noria chuanin api a fian chu avala a Wilson ma chuan han dingin hei hi mic turania tuna khan man of the match ni a chu wang chun ka kom don che ni ti in mic a in kom ni om tak chuanin Wilson ma chuan an lek phei vela Wilson po chuan lem lo changin an lo chang ve vela an pahnih chuanin in komin an hlim dun ve hle mai Wilson po chuan nore zona ang chu thatak hian alo chang ve zela chumi hnu chuan nore chu han kal phein bom chunga bol an pe lu chu avala a Wilson lampanga chu rong kal phelin Wilson mal chunga chuan handa in voina chuanin tikhan gol khat chi khung hria nidanga chuan a ai tam ila khung don ani ka thui oi zel chuanin pona po ka in khel pui mai thei chani ma se chung thil thleng tur chuanin ka thu I oi photangai don ani o I taksa chaknan damdoi e nga tin e tur try e bokanga chu chu poimo ni o an tia Wilson po a hlim ti a hriat hle mai ni vur hian ni
i thu ang chuan kan om zelang chu ti im no re chu an chang ve a no re po anui var mai hun te liam zela ninga liam le nu chuanin angai ang bokim Wilson le noria chu eitur chu an in pe a Wilson chuan a in bang chu nore hna chuan han pe im ka du to lo tuna chuan no thum ka in to nia ni danga chuanin no hni chu ni kha an ti a noria po chuan no chu dokana chuan han da im a phone chu a lo ral rala phone chu han la in an ena e khaya he kanu te ni hi an ti a phone atang chuan a fa pa chan chin chu noria aron thil alo ni a noria fa pa chu adam chak ema wang chuan sunhulama dam do in atanga a chu mai thei arin thu aron thil alo ni a chuti lai chuan Wilson po chuan an tong chu alo thave roi roya ma se alo ngai sakem lo makati ema wangin akelam pang chu a en ngot ngota ake om dan chu ni dang ang lo tle mai chuti lai chuan nore ro thung chu anute nian chuan hlim takin an lo la in bia chuti a fa pa han chuak thei mai tur chu a hlim ti a hriat ngoi ani anim belai chu Wilson po chuanin a lo en ve renga phone a ja zo nu chuanin nore chu anui var Wilson hena chuanin Wilson voin hi ka tan thulom om lo thlen na ni engma ka chanchin kala hrin ngai lo chia ka fa pa dam doi ina oma chu voina a chuk thei don ani kavan lom tak em ti pa in Wilson a kut chu awa vuana Wilson po alo ni var alom phui thu chu nore hna chuan alo hril ve mola chuti nga fa pai nei ti po engma min a hril lowa nula mukla ti chelom ti im an lo fiam zia noria chuanin alu thin nar pa hian fa ka nei to lom an ti a chuti lai chuanin Wilson chuan ake chu asu ena mak deuh mai ake jung tang zong song chu a che thei ta tlat mai an chet non le po chuanin mak ati hle a ngoilam pang chu a bi ringa chuta ron tong chuakim noria hna chuanin ente ka ke che thei nia an ti a an kut chu an na in vuan renga Wilson chuan an ring hlel chu ake chu an ti chele thu an pahni chuan hnuilam pang chu an en dun ngota chuti an be sei ai ma a Wilson an ke an che thei chu makan ti dun hle a noria phe chu a au chu khiela a hnuwa chuan an tong chuakin kha ka ti reng kha ila in khele thei don khop ti in ka hril lo chem ni tuna chuan hei ni rei lo te a I ke che thei to nia tuna tanga thakata phe chuan itlan char thei to don ni hi an ti a Wilson po chu alhim hle mai chu tiang anga a om thei chu a ring to ngai lo ani an huwa chuan noria chuan ani chuanin tuna exer kan la donem niang ike zung tanga che thei to a iding chinanga I pen chinanga ni ma kan so na ngai nia an ti a Wilson po chuan ni e ti pa in an thuna tang chuanin tho an tuma noria chu handingin Wilson chu an chela Wilson po chuan chair tang chuan tho tumin alo tang ve na samai chair tang chuan ading ve thei maya noria chuan a thei top chuanin Wilson chu alo pui zela Wilson chu atlule mayang ti lavin noria chuanin nget deuh hian an kuwa Wilson po chuan alo ko ve mai bok chutia a handing le mai chu Wilson chu lom hle a ma se a ke adin lo na a lo rei to bok ne a ke chu a zo le tatlat mai khuma chuan atlu jang thal thuaya noria po chuan lo bo ngalin chutia an omlai chu kong khara tang chuanin apa Nelson chuan alo mu ve renga a fanu le a fa pa chu anin ngai jong ta mo ti in a hlim hle a kong ka biang atang chuanin a thli renga chutia adin lai chuanin a om veilam chu aron na thuta a te chuk ta hiela Wilson le noria po chuanin apa Nelson chu an lo mu vata noria chu tho vatin Nelson chu awa pan phei vata Nelson chu han boi pui nga zung zungin chuti lai chuanin Wilson po chuan khum chu apa mu nan lo kenin wheelchair a chuan a thei ang chuanin alo va thu pheya Nelson le noria po chu khum lama chuanin in kai phein Nelson chu khuma chuan noria chuanin amutir vata khuma amut fel nu chuan afapa Wilson chuan apa po chu aron nei ve thuaya Nelson chuan om chu na ti hle mai athiam ang chuanin noria chuanin Nelson chu an boi puya analai te chu an zo zung zunga Nelson chuan analai chu dom rengin tuna chuanin kalo makim ta ka fa pa hian nupui nei thei don ta in ka hriani he tiang hin na thei mai la ke chu kal mai la ka fa pa hian nupui nei chuan kalom em ani in panhi hian in nei ula ka du ni ti in na ti tak chung chuanin an tong chuka
นูเรียชวนปุ่นเนลส่วนจุดเตียงลำปังจุดสวยสุเองเงจุดเตียงกัลไม่เตยตุ่มดำโดอินากังกลังอีดำเละฟัดโดนลมตีอินเนลส่วนจูอันตรงทำหัวนะเนลส่วนจูนัฟปาจูหันกวินก็ฟปาอีกุดมินเปเตตีอินอันกวะวิส่วนพอจูนอปากุจูโลหัวนินเนลส่วนจวนก็ฟปาก็สวยอังคานินเกจูโคเวลให้ก็ชัวสนันไม่ไทยมังไอตะกะเอ็นกอลตูเจนูเรียนเนียนเห็นอินในอุลกาดูนี่ตีอินอันกุจูอันอินสุยตีระตูนักทุสอยค่ะอินตีหลอดลิงเทนี่จวนเกไอกัลไลโปฮีกับมุโลนี่จวนอินกาตานจวนทำมงตะกะกัลเทนตัวนี่จู่จู่ตีหลอดลิงในไงยังจูโอตีอินเทเลเทโลจวนอินวิลสันเลนูเรียนเอ็นจุงจวนอินอันสอยจู่ตาอัฟปาจูหันเอ็นเลอิมกับปาจูจุยตีเมมตีอินอันโจตาวิลสันจวนเตรียมฮาร์จูอัติเวเลไม่มาเซอินเตรียมตัวจวนอินวิลสันอัฟปาจูอังเงินงาลจุงจุงะวิลสันพอจวนกับปานูเรียนมินดูพอจวนอิทุสวยจูกับอินเตรียมตีอิมอาปากุดวันเลนูเรียกุดวันจุงจวนอินนูเรียนจูอาร์เอ็มติตานี่จูทัวสวยเวเลจวนอินเนลสันจูอาลิมเลไม่ทุนอาจวนลิมตะกินขเวลกับชัวสันเทตาตูนักอมดานฮีฉันมันกันนิดอนเหล่าตีกับเชียงมาเซอินบุลาสมองตะเคียงจุงทูเสเทียกอมฮีกลมมันนี่ตูน่าจวนโคเวลกับตานชัวสันเหล่าง่ายตานี่ฮีตีอินอาไม่มิชิงตาเรียอาฟปาเลโนเรียอาวันนาตาจูอากุจูอันโซอิตานักไม่จูที่ละวังจวนินวิลสันเลโนเรียจูอันฟิลาให้เล่ไม่อาปาอามามังไอตัวจวนเฮโคเวลอาเลวชัวสันตาอันนี้สิหุ่นเลี้ยมเจล่ะวิลสันพอจูอดิ้งไทยไม่เนลวินอามาอินอาเกอินอาดูนาอากาลเทียเนขัดจูอารูมาจวนลูตินอารูมาบังอินตาร์อาปาทลักเงมาจวนอดิ้งวังอาปาทลักมาจวนอาปังปาร์เกนจูฮันดาอินอาปาทลักจูอันเอ็นเลวังจูมินูจวนวิลสันจูรอนตงชัวกินกับปานั่งอินมังไอตะกินเฮโคเวลามินเอ็นก็ละอีจุงอาเฮียนลมทูสวยนาตูรกวันงาตักเอ็นก็เล่เวทีเจฮีกัจจากตักเจตันี่มาเซแกเอ็นก็เล่เทีมาเจอินนังจวนโคเวลิโลชัวสันตสีมาเซอีดูทุสามเบอร์อีกัลโดนาอีทุจ่าจูตุนจุมาเฮียนกันติโหทิ้งทีโดเนนั่งอินโมนูกันปุยตานาอีดูเบอร์นูเรจูกันในทีโดนตาสินกับปะอีมีเอ็นก็นะอีมีมังไอนาวังคันอีจุงะกลมตักเจตันี่อันที่อาปาทลักจูอันกัลในเลเดว่าจุดตารอนตงชกเลยอินป้าวันอาเฮียนกันนี่นาเงเฮียนเรากัลเวงเจโออันที่เลสปะจูรุมจูอาชัวสันตังาละวิสันเลนเรียปจูอันอินนี่ทุติยมจูทำเวอินอันนูปาจวนินอันอินมัชนรันไม่อันอินนี่นักเรียนปุยตูเลลมปุยตูเอรอจูอันทางเนมเลมละวะอาชันจูมีดังวักอันส้มละวนี่นูเรฟปะเตจูอัมบุลาจวนอมินอันนี้พอจูอาลูหิมเลมายะตัวน่าจวนอาปากันอิตาตีอินอารอนตรงโชกะสูทวนเรียดวังจวนวิลสันเลนูเรจูอันนุยวาระอันปัญหาจวนอินอันอินกัววงสุดที่อันปัญหาอันอินกัวน่ะอันอินเพลนูจวนอินอันปัญหาจวนอินมัชนเลอิมนูเรจวนอินตัวน่าจวนอีปาดูทุสามจูอัตักเงยกันติโหลดลิงตาอันตีวิลสันพอจวนนี่กับปะค่ะตัวนักการบุลาเห็นง่ายกระเรงนี่อันที่จุดที่ไล่จวนอันเปียจวนอาปาเนลสนทาราวจวนอันอินในไล่จูอาลาวทีร์เวเรงเนลสนจูอาลิมเมลเล่ไม่โอเล่ที่ข้านัตบเล่จูอันนี้ตาเร่งไม่ทีร์ดูง่ายสะดุดอิจุงกลอมทรีนมันนี่หุ่นดังกันอินมุเลเซลตัวง่ายพอทั้งอินจะว่าอินหุ่นมันนวมเละเวกอุเล